Awle, video thar nen ka rawn let leh ta. A hma video hmasa mi ang khanin kei ka channel hi chu ML khel tir tak tak ho te tana hriatthiam awlsam thei ang ber tura mawi mang thei ang bera rawn sawi fiah ka tum dawn a ni. Vawiinah kan sawi tur hi chu preparation hi a ni a, a hnuai vei lam kil ami kha hmet anga a hmasa berah chuan emblems a awm ta a, hei hi a pawimawh em em a, hero in a an role a zir hianin emblem pawh hi a awm hrang vek a, fighter, assassin, tank tih ang ten chuanin emblem theuh hi. A mahni duh danin a siam danglam thei a hei tuna mi kan hmuh ang hian assassin pawh hi hei a chungah plus awm ta theuh a chu chu kan hman duhna a zir khanin plus mai tur a ni a tin a hnuai ber ami hi chu hei chu second te pawh i lo plus ta mai la. Mahse takin hei chu ka level 43 a nih tawh avangin hei chu ka unlock tawh a, mahse khel tir ho chu engtin a pakhatna chauh te hmuh pawh hi thei mai thei a. Chuanin a chungah hianin plus tur a awm ta a hei pakhatna pawh hian physical attack 4 4 in a plus thei a, chuan pahnihna in CD reduction, pathumna in movement speed, a kha chu i duh danin Nih i plus tawh dawn i hman duh dan a zirin entir nan hei te lo plus ta ila ah tikhan a hnuai a hnuai chiah pawh hei ka tiang tho khan chutiang bawk chuan a dang ho pawh hi tih leh zel mai tur a ni amaherawhchu hetia plus tur pawh a lo awm loh hi chuanin helaia talent point tih a reload na lem bial ang hi hneh mai tur a ni tikhan. Chuanin pahnihna ah chuan spells hei chu enge te an sawi ang aw hei chu ilo hero hanin a kin theh tel zel theih bawk a mahse langin khelh tir chuanin execute emaw retribution tih vel chauh te pawhin an nei mai thei a inspire tih ang ho te mahse hei chu inkhelh san hunah chuanin nei ve mai dawn a. Tin hei pawh hi kin ve tawp loh tur a ni hei ih in han hmet ang a a hnuai a khaw eng thil nge tih theih na ziak vek bawk a hei hriat chian bawk tur a nia tin hei chu eng hero nge hman kin tur ho chu video leh ah tih an tum dawn nia chuanin a hnuaiah leh hianin a sir hnuai leh hian build a awm leh ta hei pawh hi build siam lawk na a ni mai a nilai hei tuna zilawng a awm ta hei hi. Hei hi tu pakhat na in thei in rin bial hi hei hi build kha mahni na kan va than kher loh pawn tuna mi ang hianin amah in tir in build dawn tihna a nia hei hi pawi a pawimawh a va build khelh laia build va siam kher ngai lo khanin tah hian amah in lo in hemi ang hian a kal zel dawn ta chu chu i duh chuanin a piah hei ding lampanga edit hi i hmet ang a chuanin i hmet ang a tikhan i duh ber hi ka thlang mai awk leh mai dawn a ni tin pro build hi chu enge hei chu hei number one in a build dan ni mai a chuan equip i hmet anga i duhna berah i build neih sa pathum zingah khan i change mai dawn equip hmang hian aw chuanin hriat tur bawk chu pakhatna hian a build dawn a pahnihna hi i duh nih chuanin pahnihna zawk hi i equip mai dawn a aw tikhan chuan pahnihna ang hianin amah leh amahin in build ang mahse thai tih loh pawhin i khelh lai pawn hei chu i thlak thei tho a video pakhat nan mi ang kha i lo en mai dawn ania helai i hriat chian leh zual duh chuan a game play nen a awm bawk a ni chuan a dawt leh ah equipment book. Hei chu equipment zawng zawng ho kha te an awm ta vek a i chuan hei entir nan i hmet eke i hmet anga a hei hetah aw ding lama hi hei a hnuai hi a inziak vek a hei entir nan tuna mi ang te pawh hi physical attack 10 plus attack speed 25% plus aw hei a inziak vek a a hei chu hriat loh tur a awm lo hei ania heng te pawh hi hei a inziak nghal vek a hei chu lo inzir lawk nang deuh mai a game play lai pawn hei chu a en vek theih tho bawk a tuna mi ang tho hian a lang a. Aizau chuanin video leh ah hi pawh i sawi leh ta zawk ila. Chuan a hnuaiah leh hianin bell effect a awm leh a, hei chu Game play laia a lan dan tur kha a ni mai a, aw hei hei tuna a lang ang chiah hi a ni mai. Battle emotes hei chu kan hneh viau lai te hian kan hmang thin tlangpui a, hneh loh viau chuan hmanna hun hi a awm vak lo a, tlanchhiat pah chuan hman a rem lutuk lo a, englanin Aw lu chunga lang ang kha ni mai. Heng te hi tuna mi ang te hi han hneh viau a, an bula va kal pah te hian han hmang ila an thin hi a rim ve em em zel mai a. Aw va like vel ila hei heng tuna mi hei tu heng ang te hi an nuam hi an ti ve em em zel a. Aw hei tun hi tun ang chiah hi ni mai a hman dan chu aw hei kan hmang chhin ang e. Aw tuna mi ang kha. Chuan quick chat hei chu ih. Chetna type kher lo a hman nghal tur a set dan ni mai a chuanin aw hei chuanin hei tuna mi ang hi leh mai a chuanin chuan aw hei pawh i duh chuan a replace theih bawk a ni hei pawh hi eng ho hi. A hnuai pathum hi chu pawimawh pali hi chu pawimawh vak tawh lo eng ho hi chu drums skills position tih vel ho hi chu hei hi chu ti hianin i duh chuan hei pawh i set i thlak then vek thei hemi te pahnih aw tikhan mahse hei chu tih pawh ngai lo awm sa kha hman mai khan awlsam zawk. Tihsual palh te pawh hlauhawm tih than loh chuan hemi thlak hi chu tutorial pawh hi hei pawi a ngai lo ka video hi en ula in thiam mai ang.